Zoram Mipui Au Aw clear tu le ngai thatu zong zong te chibai le be kule kalo lang vele loko mu chwale fuina Zoram Mipui Au Aw hi mailo hian kalo en ve thina en man aum thin hle mai in thu le hla ngun taka kalo ena ka mu chwa tak ber chu kanrama hian media hi achak to sia Mipui ten thil digle diglo hi olsam takin kan kheve zung zung to a hei hi MNF le MPCC le PC party te hian lo kheve to se ram hlui zia lutuk media chakma nuna hun mangang renga Mipui min ti chi ayan tumna hi ban sana hun to hle mai tian hriat a hun to hle ani ti hi ka mu chwa chu ani e tin sarkar thar kal khung te media that zara kan han hriat ta ka chuan sarkar ma salam khan ram hi an lo mangai lovin an lo ve tak tak lova soimam lama anram tang hle ani ti ka hre chuak ve ta chia mai henga wang hian sarkar me hian sarkar ma sa te aya tha hian calcium hanrel zel se ti hi ka fuina ni e bai moje sapa pu editor kalo puak chuak ve lenge ZPM tlin chan pakhat so thing market chungchang hi ngoi renga har hle mai khati khop khan campaign la in anawa phur taka lolama kan liam dia dia lain grade A bak chu are thriat ani talo hi amak ka ti hle mai contractor hi kan sarkar hian amutalo ti na imni global tender hial soikai si kha beisei avaniam sot ta em bai ram mangaya Mizo Christian te hi vanram kai tak tak tur hi kanomangem le Bible chuan dot mangte dot ngai na te le hlebruk mangten vanram an kai lovanga ti sia entil nan sarkar na thok kumsum sari lai ni to la pension lo tam takte ai kal la te sarkarin hlep thei tur zat ati aya tam hlep phet tumte kan ti nge nge yang tia in tiama ti lo mai ba ka ngai sakji le mia si lo te he tiang sual na chunga dan lek ko du ngai lova sual na le mi sual khoi ngama tipung thur thu ro rel tu te le thu nei tu te hi vanram kan hlat mel hlom mange si chong thanjama pu editor ilakal kluang don chau thang thar min husit deu deu ram ve si om zia omemo om lo po lo ni te reng se kan vei tlange alomom tak zet ngam lo turin tong ta em ni ZPM pulal duoma kan chief minister khan cholo ngam lo thupui nga itong ta em ni politics ve mi chuan AAP che dan kan threvek tuna ZPM kam hu dan dik taka chuan atak tak a in chong ka chau kan la kheri ka ti e sarkar tuai ti hlo in du lo don chuan mau tam bafako sumhan dan zong zong chakai farm what the hell skywalk ropeway a common zualtal hi ngak reng lovin Mipui hriat turin hremna lek ko teu diklo hrem ngam kan ngak hlel an diklo hrem an ngai ti tongkam hi kan hrengun to ZPM hi invahan pa tok lo ve o chief minister ni lo party worker zinga hian cholo an tam mel zunin le step contract chung ko ibela mang party ru kol hloneya ZPM do howe robinson lo ta ila ZPM hi inchezia hian inla pa tok lo baka hun indu rei trep to sarkar official diklo hrem ngam lo hel kwal thin dan lo sum do hausa dorkai hlotling businessman hlau dananga malangam lo sarkar hi kan ne to corruption hi rui hlo ain do ola do chin ei teu rui hlo tamchan ve do pang in ni mai ram vei fa la apor kyu changte e khai Mipui Au Aw hi vul zel te se khai kan pau vele lok ral tlan abikin barmalam u naute kan boy pui khuchu khi chu awathate lua lem lo em kan u naute ti in kan duat viawa ma se mo kan ril ru ai nang lovin ain person ematin ni rethei mel takin an lo chuka an rethei I kholowania an thruak a khovel lutuk kan thalai te an suat zo mai do ne poi an ti hau lowang le an ni tan chuan khothlang kan ni ya
kan ril ruput mang hi a in bengali hleilu tukani in chik ve em an mani lo tuam hlom tu te min ti dan hi sakei bang nei pu ka ram salut thin chuak le tur om lowangin min siam mek zel chu ni si hi mole out sweet in queenin an ni berin ka hria ven ve ni pu tuna kan ram le nam mamo ber chu kan lua le delchin rama tanga kan thar chua le siam chua in to del tura mala ka ni ya pathian in sarkar tha in to del na lam tuang min zo pui tu min peta chief minister atanga erudu lo minister le an mla te ba ka an party hruai tu thatak tak pathian in min pe hi alomom hle kan opposition party lamero an ril ru a thatok lo ka ti hle mai ruling an be na hi ril rungi lo le khekrek mai mai tanga thu por poleng mai mai ani thin ramta na thatur hi an ngai tua ve lem lo ramta na thatur ngai tua tu te social na zon char chara thiam taka soisela an mani sarkar ve thei anin be sei ani mai mai hi thiam taka an soisel kan ruling party te an run tong ve chuan an soisel na hi thu por poleng mai mai alova luak chuak thu dik chan ve la koi an soi vun mai mai ani zia alo lang le thin mipui hi min bum thei to lo Mr. Mipui kan ek tu pol lam ten kan ruling lam an soisel na hi thu dik chan ve la kher mai mai ani thin hi ani nom ngot mai trong kam thiam takin an han soi chiam thina ma se thu dik tak kan thrale va thin si an ma ni anin timol pho mai mai thina ni hi thlai hral tha ngai to a ma la ngai ve hlei lo te khan tu na taka ma la tu kan sarkar an han soisel ve a great an siam an han soisel chiama great siam lo tura sarkar thu thuk na an lom le chuang bok hlei lova mipui min mangai wang ni lo hian kalphung het le thazok kan nei an hlawa wangin soisel le soichiat an duani zok mel Mr. Free Thinker kan opposition party pani congress le mnf te hian tuna mipui ma khongai tak maya thei top an chua pe yang hian an ro rel hun chung kum somli thuak kal ta kha han hmang tangkai te reng sela o mizoram hiram in to del khita kanom to turania le rk sanga pu editor Zoram Mipui Au Aw zaruk somnga panhina a ramve tu senior thu le hla kha heti hian kan lo tui ni ve tiang mizoram mai ni lo khovel ram sang sang christian te zinga paushan sang sang lom chan le in ngei tlang taka kanom ho thelo na chan lian deuh point pani chau kan lo soyange kan biak le kan rin ber pathian pakhat zat ai nang thei tlat lo hi paushan mun khata kanom ho thelo na chan lian ber pakhat ani phota oneness pom tu ten pathian pakhat chawa anrin le an biak chu Isua Krista chau hi ania pathian dang reng reng an bia in an ringin an nei to lo Trinity pom tu ten pa pathian le fapa pathian fapa le tharau thiang hlim pathian te hi pathian a minung sang vek pathum pathian ni na nei sang vekin thu nei na le ro puina in tluk vek thleibik nei lova rin le biak turan ni ti pomin an pathum hian an ringin an bia a hetia kan rin chan ber pathian nung pakhat kan ti zata pom dan ai nan tak si lova chuan pol mun khata om thei kan ni talawani tin pathian chan dam na chan kan tum dana paushan sang sang te hian inan lo na sang sang kan nei le a chung zinga hlom ni te soita ila cross a Isua Krista thina varin ring topa pathian chan dam na chang tura inzirtir kanom lain Isua Krista thole nuwa chan dam na ni theina tur thu cha a soi zomemo poma wanga pathian chan dam na chang thei tur chawa inzirtir kanom le bokhian pathian nung betu le ring tu in ti theu theu te zinga paushan mun khata om khom theilo na asiam ta ni heng kan soilan tak lova po hian mizoram mai ni lo khovel ram sang sanga pathian nung ring tu le betu in ti theu theu te hian danglam na inan lo na kan nga maya atula ni chuan kan la soi bel zel don nia fighter for Christ
eng ang sarkar thama hi Mizoram a hian apiang lovange soisel thiam na hi apiang rengzo kang sarkar masa te kan soisel na sa hle a tuna sarkar thar hlak lo piang po kan va han soisel na sa to em ma reng se ti tlat ang main ep tu pola mi pakhat chuan tuna Mizoram sarkar hruai tu te chu tong tam thok tlem ti in soisel na tur azong thar ang riau zok ti ema chuan sarkar masa te po an tong tama an thok thalo aniang chu Mizoram mipuin kan the thlak von von hi soisel tur zon lu tu reng mai ani nom mama ka ti bai zopa voi khat chu aizola mei hol shal turin kan kala kan kalpui nu pakhat khan thingbung kang thamang lo kha alo keng tel cheu maya alei tunu in alei fel nu le poisa anin pek vek to nuwa alei tunu in mei hol bek an hong chia mai chu a thinarim hle mai thing kang bang hol lowang chi kha alo tam mai chu ni in chu tiang chia chuan so thing po hi balu tuk le drop lu tuk hi chu Christian te hi chuan Israel lo sham sham angu sang apu katui lo tran ZPM a so thing grading chungchanga MPCC te thu hla wang ni mo kan chief minister in an thu azuk le ta hian ZPM karin na hi ati tlaniamin min ti tui lo tran tlat kumin hian sarkar hian a lei po alangai lo hial mai theya nu lak po kan la zo lo ani ya he tiang mai maya thu an zuk ma te chuan engtin nge ni hleang aching ho hi grade thana hian kan boilo aching ve mi alo opposition then khat sarkar malak na piang sel tum te hian an na an lo thok ve ni mai a shrimin so thing te hi kan ti tak tak don ani chuan grading hi kan ti nge nge angai zo tuna kan khal thin da nang hi chuan tu sum dong mai in rei min dor pe lowang kan ril ru hi siamangai na salutuk to chutatan po chuan grading kan han ti tur hi tha kan lo ti te lul nen le kan chi minister fan theina hi chu fakom viau ma se tu nang huna thu zu khi chu ahun lo lai takani chen khatin press conference te an nei zo zo le ngal he tiang hi kan hoi thin dan turani chuan thil tha sual chho hi chu ahu phorom hle don na lang kan home minister in opposition te an man mo lutuk atiang deu khan kan chief minister hi he thila hian aman mo dewani thil dang danga po hian beisena nei thiam har do taviau mai e ramcha puya thiên thiên ur chuan mi khongai khak te dik takin ron rel sak du lawa mi re thei that ve na tur po andang kata cái chú cái gì cần râm râu rèn là hiện mi re thei cần nằm lâu láo quá tăng cần re thei nó tắc khi ăn lal nó kỳ xiêm nan man rùa mình mang đó chút yang râu rèn là cho nó phát hiện ura chú mi chua chú đi tel về